Pathian chibai bukin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin i hlau ang u. Chuti lo chuan a chawlhna a luhna a thutiam a la awm reng siin in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ang e. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak leh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak, Chaltlang Pastor Bial inkhawmpui rorel te tluang takin min kai hruai a, chutianga ro te kan rel hnuah zaninah nangmah biakna hun tha tak min pek leh vain lawmthu kan hrilh a che. Kan inkhawm min hruai la, kan tih apiang hi nangin min awmpui la, i ropui nan min hmansak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Inkhawmpui ziaktu sawm ang. Pathian hruaina in bial inkhawmpui vawi 46na tluang takin kan hmang thei zel a. Vawiin chhun lamah khan inkhawmpui rorelna hun kan hmang a, hei zanin Vantlang Pathian biak inkhawm kan hmang thei hi Pathian hnena lawmthu sawi ila. Zanina kan inkhawm min hruaitu hi Upa Rochungnunga bial chairman a ni a. Thuchah kan ngaithlanga thuhriltu Upa Malsawm Dawngliana Chaltlang Kohhran a ni ang a. Tin, Zaipawl pahnih kan beisei a, bial Zaipawl leh Chaltlang South Kohhran Zaipawl te hun an rawn hmang thei dawn a, lawmawm hle a ni. Naktuk chawhma dar sawmah Vantlang Pathian biak inkhawm kan nei leng a, tah chuan thupui thlarau thar a rawngbâwl Rom bung sarih chang ruk thu kan ngaithlang a sawitu hi Upa Doctor Lalzama Lili Veng Kohhran a niang a, Zaipawl pahnih, Bial Zaipawl leh Chaltlang Kohhran Zaipawl te kan beisei dawn a ni. Tin, naktuk chawhnu hi Lalpa zanriah Sacrament inkhawm a hun hman tur a niang a, Sacrament thehtu Reverend K. Rolungmuana bialtu Pastor a niang a, bial Zaipawl te kan beisei ang. Zan Vantlang Pathian biak inkhawmah thuhriltu Reverend K. Rolungmuana Chairman kal chhuak a niang a, Zaipawl, bial Zaipawl leh Lili Veng Kohhran Zaipawl te kan beisei dawn a ni. Naktuk chawhma inkhawm banah hian thua inpawl hona neih tur a ni a, chutah chuan hruaitu Upa Lalrosanga Kawlni Lili Veng North a niang a, thupui ruihhlo do kawnga hmalak dan tur tih kan ngaithlanga kan sawi ho bawk dawn a ni. Thupui hi Upa Lalrosanga Kawlni hian a hawng sawi hawng nghal ang. Tlai mual inkhawm hruaitu hi bial chairman a niang a, thuchah kan ngaithlanga Pu Samuel Ranglawng kan bial Masi Sangati Evangelist a niang. Heng inkhawm kar awl a hun hmanna hi biakin hnuai Kohhran Hall-ah hman tur a ni. Naktuk chawhnu Sacrament-ah hian Pastorin amah pui turin bial puipa te, tin Minister leh Pro Pastor te, tual chhung Kohhran upa te bakah Upa Ar Vanlal Chhuanga Chaltlang, Upa Ar Lalrammawia Chaltlang, Upa Ke Lalawmpuia Chaltlang South, Upa Ar Lalramchhana, Upa Lalrosanga Kawlni Lili Veng North te a sawm a ni. Tual chhung lam hian zanin chu puan tur kan nei lo ve an ti a, Zaipawl an sawm ang a, bial Zaipawl te tuna zai turin lo sawm ang. Bial zaipawl te hla ropui tak mawi takin in rawn rem thei a, kan lawm e. Pathian kan biak ho nan Kristian hla bua hla number 184 na engtin nge ni ka chhandamtu thisenah hlawkna ka hmuh thihna rapthlak tuarin kei ka tan a lo thih le tih hi kan sang a. Kan sak zawhah hian an thawhlawm khawntute kha hmaicham hmaah hian lo kal sel a, heng kan thawhlawmte hi Bial Kohhran hmeichhe hruaitute zinga mi Pi Khawl Remtluangin Pathian hnenah min hlansak dawn nia, 184 na lo sang u. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, Chaltlang Pastor Bial inkhawmpui vawi sawmruk vawi sawmli parukna te nangin min hruai thleng a, vawiin niah te Lalpa rorel inkhawm te tha takin nangin min hmanpuiin kan lo hmang zo va, zan inah nangmah be turin mi heti zawng hi i biakbuk thianghlimah kan lo kal khawm a, Lalpa min hruaina leh min enkawlna zawng zawngah kan lawm a lawmthu kan hrilh che ni. Zan inah nangmah be tura kan lo kalkhawm hian kan neih rosum te kan neih ang tawk i hnenah kan rawn la khawm a, heng kan thil pek rawn lak khawm te leh keimahni i hming ropui nan leh i ram a lo zau zel nan i hnenah kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. Chaltlang South Kohhran Zaipawl Sawmang. Chaltlang South Kohhran Zaipawl te kan lawm e. Tunah chuan thuchah ngaithla turin kan rilru te inbuatsaih ila. Thuhriltu Upa Malsawm Dawngliana an sawm anga tunah hun hmang turin lo sawm ang. Kum 2020 khan thusawi turin ruat ka ni tawh a, nimahsela Covid pandemic avang khan kan inkhawm thei ta lo va, 2021 ah min ruat leh a, kan la sawi thei ta chuang lo va, hei kan hruaituten zaninah hun tha tak mai min han pe leh a, lawmawm ka ti khawp mai. Zaninah hian khawpui mawi van Jerusalem chanchin tlem azawng sawi kan tum dawn a, thupuan bung sarih te, bung 21 te leh bung 22 ho te hi kan inghahna tur a ni a. Tin, kan thupui tur atan chuan Pathian khawpui van Jerusalem tih hi kan thlang a ni a. Hei thupui kan sawi zen zen lutuk loh, mahse kan hla ah te kawng tam takah hian kan thlir chu a ni a. Chuti chung erawh chuan Vanram lam thlirna hi kan nei tam lo khawp mai a. Pathian chuanin Thlarau Thianghlim a Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a niang chu a mite a khawpui mawi hi a lo hmuh tir tawh thin a. Tin, Tirhkoh Paula pawh hian a han hmu ni tih a hriat theih a. Khawpui mawi hmuh chak em emin Jerok Lee-a an tia, Korean pastor chu chuanin kum sarih chhung hi chawnghei tein ka tawngtai a, Pathian hnenah ka dil ngat ngat thin a, chumi hnuah chuan Pathianin min hmuh tir ta a, a ti a ni. Chutiang deuh hlek chuan Hei zaninah hian Captain Dale Blake-a hi kan sawn sawi hmasak zawk ka duh a. Captain Dale Blake-a chu kum 19 a nih chuan Commercial Pilot Pilot License a nei der tawh a. Tichuan Dale-a leh Chuck-a te chuanin an hnuai thawk turin an la a. Chuan Los Angeles van boruak thiang kuk maiah khan ni khat chu thlawk chhuak turin an inbuatsaih a. Tichuan, Piper Navajo an tih engine pahnih nei thlawhna chak tawkin chak thei ang berin Jane-a an pu senior zawka chuanin a khalh ta a. Tichuan, An thlawk kang chiah tih khan thlawhna kha dul ta hnuk mai ni chak ta lova. Theihtawpin e pilot pahnih te chuan an bei a, chuan thlawk kang sang thei ta lovin feet 75 sang aviation monument chu an su ta bur mai ni. Chutah chuan thlawhna chu a darh uai a ni ta ber mai a. Chuan Dale Blake-a chuanin tian a ti a ni, Thawk leh khatah ka ruang chungah chuan ka thlawk kual ta a. Ka ruang chu ka zuk en chuan kawr var ban bul ka hak te chu a thi nu leh tet phung mai hian ka zuk hmu a, a ti. Tichuan lehlam a hawi a, van khawpui lam panin a kal ta a. Chutia thlawh lai chuanin angel pahnih amah ai lian zawk zahawm tak mai te chuan lehlam lehlam an rawn hruai ta a nih chu. Tichuan Dale Blake-a chuanin, Ka hmuh theihna chu nasa taka tih lenin a lo awm ta a. Vantirhkoh min hruaitu pahnihte chu heti hian an hmel ve ve kha ka hmu thei a, ka lu inher miah lo hian Hnung lam pawh ka hmu thei ta mai a, a ti a ni. Mak a ti khawp mai, sei tak sawi chi a ni lo va. Tah chuan vantirhkoh pahnihte khanin an hruai ta a, ka thil hmuh theihna hmang chuan van khawpui, van Jerusalem ropui lutuk mai chu ka hmu ta a, a ti a ni. Khawpui ropui em em mai Rangka chak leh rawng sang tam taka chei mawi eng ut mai chu kan hmu ta a, chumi pan chuan chak takin kan thlawk a, eng ka hmuh chu thil ka hmuh zawng zawng a la thianghlim ber a ti a ni. Rimawi ri ka hriat chu rimawi ka ngaihthlak tawh a ropui ber min hip zahawm ruih mai a ni a, he hmun hi hmun thianghlim tawp a ni tih hi Keimahin hriatna rawn awm ta a, a mawizia chu ka thin te hi a phu dup dup a, ka ang phuauin ka ring a ni, a ti a ni. Tichuan, khawpui chu an pan zel a, chu khawpui eng chu a ropui em em mai a, ngaihruat theih ang zawng zawng rawng hi a a awm tawp mai a ni, a ti. Rawng chi hrang mawi lutuk kha khawpui engah khan a lo chhuak a, chuan chung rawng te chu boruakah hian an lam ni ber hian ka hria a, a ti a ni. Chu thil chauh pawh chu he hmunah hian awm ila chatuanin ka nin ka ring lo, a ti thawp mai ni. Nia, mak tak maiin Delblake-a kha a lo nung leh a, tichuan thlawhtheihna pilot tha lutuk a rawn ni chho va, pilot nih kha hlo a hnekin chakna thahrui a van han hmuh te, Pathian awmna hmun an hmuh te khan chakna thahrui a pe a. Darkar singkhat leh sangsarih lai boruakah thlawkin ram sawmnga a hmu a, ram sawmnga lai a tlawh a, tichuan Pathian hmangaihna thu sawi te, tanpuina sem te hian a hlawk chhuak fo bawk a ni. Chu chu hetiang zawng zawng ka tih theihna hi Vanram ropui lutuk ka han hmuh te leh thlawh theihna a kan accident kha a ni, a ti a ni. Pathian thu i lo ngaithlang u, Thupuan bung 21 chang 22 atangin kan chhiar ang a, 27, 24, hnih nga, hnih ruk khi kan chhiar kan ang a, i lo ngaithlang u. Thupuan bung 21 chang 22 a Tina chhungah chuan biakin reng ka hmu lo va, Lalpa Pathian engkim ti theia leh beram no chu an biakin a ni si a. Tin chu khua chuan a en turin ni a ngai lo va, thla pawh a ngai hek lo. Pathian ropuina chuan a en a, an khawnvar chu beram no a ni. Tin hnam tin ropuina leh chawimawina an la lut anga, tin thil bawlhhlawh reng a lut hauh lo vanga, thil tenawm ti te leh dawt hmang te pawh an lut hek lo vang, Beram no nunna bua hming ziak te chauh an lut ang. Bung sarih changkua hian i lo chhiar leh teh ang. Thupuan bung sarih changkua. Chung hnuah chuan ka han en a, tin, ngaite mipui tam tak, tuma chhiar sen lo, hnam tin zinga mite, chi tin zinga mite, mi tin zinga mite, tawng tin zinga mite, puan var sin a tum kau kengin, Lalthutpha hmaah leh Beram no hma ding ka hmu a. Tin, chungte chuan aw ring takin kan Pathian Lalthutpha thu a hnenah leh Beramno hnenah chhandamna, tin, vantirhkoh zawng zawng chu Lalthutpha leh upa te leh thil nung pali te velah chuan dingin an awm a, Lalthutpha hmaah chuan bawkkhupin, Amen! Malsawmna te, ropuina te, finna te, lawmthusawina te, chawimawina te, thiltihtheihna te, chakna te, chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se. Amen tiin Pathian chibai an buk a, Pathian he thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian ropui leh thianghlim, zaninah hian Lalpa i thlarauin min awmpui a, kan hnena i awm avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, zaninah hian i khawpui mawi chanchin tlem azawng kan hriat thei ang te kan han sawi dawn a ni a. Lalpa kan zavai hian min awmpui la, i ram mawi ropui tak chu min thlir tir la, chatuan atana min chhandamna hlut zia te, ropui zia te min hriat thar tir leh ang che. Heng te hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan Bible changa chang lar ber mai chu enge ni ti ila, Johana bung thum chang 16 hi a ni ngei ang tira u. Thenkhat phei chuan an fate hmingah te an sa a, John 3:16 tih te pawh Chaltlanga speaker a rawn kal tawh John na A Pu Ruata, Ruat Samsen tih mai pawh khanin a fapa hmingah John 3:16 tih a sa a, tin hei Chaltlangah pawh kan awm ve tho bawk a. E Pathianin khawvel a hmangaihna hi Lal Isua Krista sawi ngei a ni a, a chu mai pawh ni lovin kan Bible hian mi zawng zawng chhandam a Awmah leh thutak hi a duh a ni tiin min hrilh a. Chhandam kan nih lo hi Pathian hian a hlau em em a, hmangaih Pathian a nih zia kan hmu a ni. Nimahselangin, vawiin thleng hian ring duh hauh lo te, chu mai pawh ni lova tih duh dah tum ngar ngar te, India ram population ah hian tam tak an la awm a, an hnena Isua Krista thu hi sawi mai ila, engah mah an ti lo. An Pathian te, Pathian ropui tak tak chanchin an phuah chawp te chu e an ngaina zawk reng a ni. Keini ringtu te erawh chu kan van neih zia leh kan chan ropui zia te, kan hmabak hlimawm nasat tur zia te hi Kan ngaihtuah fo hi a pawimawh khawp mai a. A He khawvelah mi a lo piang thar a, Lal Isua Krista a rawn a rawn rin hian vanram lehkhabu-ah chuan chu mi hming chu an lo ziak zel niin a lang a. A Vanramah lehkhabu-ah nunna bu-ah hming ziak an keu a, Chuta hming awm lo te chu khawpui chhung luan phal lo a ni tih min hrilh a ni. Nunna bua hming chuang te chauh vanramah hian an kal dawn tih min hrilh a ni. Bible hian a sawi chiang khawp mai. Tin, Lal Isua chuanin misual an khenbeh a ding lama mi hnenah khan Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang tiin a hrilh a. Hei vanram han kal tawh mi tam tak te chuanin Paradis hmun hi he kan khawvel lei ang deuh thing mawi tak tak te phai tual hnim te pangpar te an vulna hmun a ni tiin an sawi thin a. Phai tual hnim Te chu velvet nel thup ang mai hian rah nuam em em mahse nunna nei. Chu mai pawh ni lovin electric eng a chhunga awm ang hian an hmu thin a. Chu ram mawi tak mai chu eta hi eta chu angelin a hruai a. Nipui ram hring mawi em em mai hi ka hmu a. Rambial pup mai laiah chuan khawpui inbial eng mawi em em mai hi a awm a, a ti a ni. Chimbal mawi ropui lutuk sawi hlei theih loh rawng mawi chuan khawpui chu a hual pup mai a, a ti. Kha ram zau pui mai laiah khan khawpui ropui lutuk mai a hmu a nih chu. Angel chuan min han hrilhfiah a, ti a ni. A chhunga khawpui hmuh saw Jerusalem thar a nih saw, vanram thinlung a ni. Pa leh Fapa Lal Isua chu a chhungah sawn Lalthutthlengah an thu a, a bul vela ram saw Paradis vu a ni tiin min hrilh a ni a ti a ni. A Kha ram mawi tak mai, ram zau tak, mitthi thlarau khawvela han kal te hian an mita an thil hmuh chu entlang tha el khena ram hla tak hmuh theihna ang hi mit an put thu hi an sawi tlangpui a ni. Chu Paradis ram chu Johana hian thupuanah hian a sawi nasa vak lo va, amaherawhchu a kim lovin kan hria a, a kim lovin kan hril bawk thin tih ang deuh kha a ni a. Roman Catholic ho chuanin a Purgatory a awm tih te pawh an ring a, mahse chung zawng zawng chu kan kal ve hunah hian kan la han hrefiah chauh dawn ni awm tak a ni. Khawpui mawi em em mai hei thupuan bu hianin min hrilh a, tin chu khua chuan a en turin ni a ngai lo va, thla pawh a ngai hek lo. Pathian ropuina chuan a en a, Beram no chu an khawn var a ni, a ti a ni. Khawpui mawi zia leh ropui zia chu ani hi chuanin a sawi hle lo nain Pathian eng kha hmangaihna eng a ni tawp mai a. Khami eng kha miin an han hmuh chuan an thinlung a khawih nasat zia leh an phurna lo sosan nasat zia hi an sawi thin a. Hman deuh khan Pi Lalkhumi, Pu Lalkhuma, Rev. Lalkhuma nupui khanin Singa veng biakinah khuanin a sawi a. Chuta sawinaah chuanin a a taksa chhuahsanin vanah a han kal a, van eng, Pathian engin a rawn en kha a han hmu ve tawk chauh a ni ni kha chuan. Mahse, Kha engin a hlimna nasa tak mai a pek thu te, he khawvela a taksa rawn luah leh ta mai kha a rilru hi a hlim thei lo va, ni thum chhung ka tap a ni a ti a ni. Kha khawpui mawi eng khanin a rilru hi khawih em em a, a sawi Kum engmaw zat hnu a sawi pawh khan a rilru kha la phawk lek nasa hle mai a, hnukulhin a la sawi a ni. Marvi an tia Dutch pa Reform Kohhran ami chuanin chu pa chu bank president a ni bawk a, chu pa chuanin Pathian eng han thlen a, ropuina ina min han tuam tawh chuan a phurna a lo chhuak nasa lutuk a, Biakina te zaina ka ban tak ngial pawh hi vai thei lo thin kha ka nia, nimahsela he hmunah hi chuan au chhuah lo rual a ni lo tiin min hrilh a ni. Tiang khan miten he Van khawpui, van ram mawi tak mai an han hmuh hian Pathian engin a awmpuina nasa lutuk avang chuan an hlim thin a ni tih an sawi a. Ezekiela te, Isaia te, Daniela te pawh hian Pathian lalthutthleng an hmuh thu hi an lo sawi a, chung chu kan sawi hman lo vang a. Tin, khawpui len zawng kha Chu khawpui, van khawpui nuam lutuk mai len zawng kha hei lehlin thar chuanin a kilometer zawngin a sawi a. Fing ang zawng khan kan lehkhabu pangngai hian a sawi nain lehlin tharah chuanin kilometer 2604 a sei a nia. A san zawng pawh kha kilometre 2400 sei a ni, sang a ni a, a inbial vek cube maw? Cube a nih thu kha Bible pawhin a sawi a ni. Tin, gate mawi lutuk 12 te kha tuikep lung a siam a ni a, han hmu ve thin te chuanin a mawi zia hi an hrilh fak tawp mai a ni. Angel ropui tak takin an lo veng a, tin a kulh bang, a hungna bang, gate awmna te pawh kha lunghlu rangkachak chi tin reng a chei mawi a ni a. Kan thupuan bu hi chuanin fit 60 a chha a ni a ti a ni. Fit 60 a chhah chu kan biakin vang tiat lai hi a ni maithei e. A mawi zia an hrilh fak a ni. Tin, Don Piper-a an ti a, chu pa chuanin khawpui mawi a luh khan a thil tawn thu ti hian a sawi a ni. Ka thil hmuh zawng zawng chu eng sut mai a, ka mita ka thil hmuh tawh zawng zawngah la eng mawi ber mai. Chu hmun ropui lutukah chuan kawngkhar lam chu ka pan a, lut ngei turah ka inngai a. Chu hunah chuan mihring zawng zawngin an thlak hlelh chu ka hrethiam dawn ta. Vanramah ka awm a, gate mawi lutuk mai a lut turin ka inpeih ta a ni, a ti a ni. Kha gate a lut tur khan a va thleng ve na a, e Don Piper-a hi erawh chu lut ve ta lovin lei lamah let turin Lalisuan a rawn tir let ta a ni. Chu khawpui mawi lutuk mai chu an an hmuh dan te hi a inang chiah lova thenkhat chuan an rin loh phah thin a. Mahse a hmu tawh a te hi chu e thenkhat pastor ah te, thenkhat thuhriltu ah te, thenkhat rawngbawltu ah te an chhuak ta thin a nih chu. Chuvangin eta ten an han tehna ah chuan kan van khawpui Vanram kan tih a khi lei ai hian a let 40 velin a len an ring a, ram mawi lutuk hmun chu planet te pawh e tiin a ko thei hial awm e. Nia, kan hmuh hunah chuan kan la hre dawn a ni. Keini ho hi chuta lut tur leh chatuana hlim tawp hlau lova kan chenna turin Lal Isua Kristan min tlan tawh a, thisenin min silfai a, chu mai pawh ni lovin a ram mawi hmu turin min duhsakna zawng zawng nen Pathian hnen hi kan la han thleng dawn a ni. Ropui khawp mai tiraw u. Tin, thupuan bu hian nunna tui lui leh nunna thing a hmuh thu a sawi bawk a. Tinani chuan a khawpui lai taka nunna tui lui, crystal lung anga tle, Pathian leh Beramno lal thutthleng atanga lo chhuak mi an tir a. Tin lui kam tuakah chuan nunna thing chi hrang 12 a rah. Thla kip a rah awm a, chu thing hnah te chu hnam tin tihdamna tur a ni, ti a ni. I han mitthla chhin teh ang. Khawpui laili-ah Van khawpui a a center Pathian lalthutthleng chu a awm a, chuta tang chuan lui ropui tak mai a rawn luang chhuak a, chu lui chu a kamah kha Eden huanah kha chuanin nunna thing kha pakhat chauh kha a awm ni angin a lang thei a, mahse vanramah chuan Chi 12 a rah, a tui dan pawh nge ni sawi tham fe vek kha a awm a nih chu. Chung te chu an rah pawh a mawi ngawt ang ti rawh u. A tui thei ang ber tura Pathian engkim ti theihna a siam thei kha a nia. Mi pakhat chuanin chu thei chu kan lova kan ei kan ei tur khan kan lo kha A hmunah khan thei dang kha rawn rah leh nghal mai a, a chhan chu mi tam takin an ei thin vang a ni, a ti a ni. Thei rah chu kan ei a, a tui zia chu hetianga thil tui hi ka la ei ngai lo, a thlum tui. mai pawh ni lo, a tui em em a ni a ti a ni. Vanram han thleng tawh ho chuanin he leia kan nuna kan thil hriatna te hi a lem mai niin ka hria a, engkim mai hi a tak tawh lutuk a, kan hriatna te pawh kha a chiang em em a ni tiin an sawi a ni. Tin, chu mai ni lovin keini pawh khilaia kan han chhoh ve hunah chuan kan lawn a ngai buai lovang, boruakah kan tawlh chho mai anga kan duh tawk tawk kan ei mai dawn ni awm tak a ni. Tin, nunna tui lui kha min hrilh bawk a, Eta chu he nunna tui luiah hian vantirhkovin a hruai a, tui chhunga a la thaw thei tlat mai chu mak a ti khawp mai a. Chuanin vantirhko chuan thu kha hrilh a, Kan la inbe thei a, nunna tui a i ding mek a ni. Pathian thlarau a ni a, sual ser zawng zawng a tleng fai a, Pathian nung hnen atangin a lo luang a, nunna thing te a chawm bawk a ni tiin Eta kha a hrilh a ni. Sual ser zawng zawng a tlen faina nunna tui lui kha Thuthlung hluiah Jeremia hnenah chuan Pathianin kei nunna tui hi min kalsan a ti tein a lo sawi a. Lal Isua Krista pawhin Nunna tui chatuan a luang tur an thinlungah, kan thinlunga a la awm tur thu kha min hrilh bawk a ni. Lalthutthleng hi tlem han sawi leh ta ila, han bel chiang leh chhin ta ila, thupuan bung sarihah khan Johana khanin Lalthutthleng leh Beram no hma mipui chhiar sen loh tam lutuk mai a hmuh thu kha a sawi a. Chhandamna chu kan Pathian Lalthutthleng a thu leh Beram no hnen a mi a ni tiin min hrilh a. Vantirhko zawng zawng mai te kha an bawk thup mai Pathian chibai an buk a. Amen, fakna te, ropuina te, finna te, lawm thusawina te, chawimawina te, thil tih theihna te leh chakna te kumkhua in kan Pathian ta a ni tiin An au rual a ni tih kha min hrilh a. Captain Dale Blake-a pawh khanin he hmuna meeting ropui lutuk an neih thu hi a han hmu a. Angelte leh mipui makta duai tam tak chhiar sen loh te inkhawm ka hmu a. Khawpui laili a awm a ni a, mipui tamzia chu concert hall aiin tuifinriat a ang zawk a ti a ni. Pathian chibai buka rimawi tumin engap chuan mipui chhiar sen lo an lam a, van lam rimawi chuan engkim mai hi a rem vek a, kei chu hriatna keimah rawn awm chu hriatna zawng zawng a lungawi thlak ber a ni a, hlimna, maktihna, chibai bukna tein ka khat a, hei hi hmangaihna rimawi a dah a ni a. A rik dan i ni phawt ang tiin a sawi a ni. A hmawr an bawk dawn ta ila, vawiinah hian Kristian te hian kan van neihna te Lal Isua pawhin zirtir sawmsarih te a tir chhuan lo hawn khan ramhuai te In thu thu an awm avangin lawm suh u, van a inhming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u tiin a lo sawi tawh a. Khawvela thil dang zawng zawng ai hian lawmna tur chu van a hming ziak khawpui mawia lut tura hual lawk te, ruat lawk te kan nihna hi a ni dawn a ni. Lal Isua Krista chuan kei hi thaw lehna leh nunna chu ka ni tiin min hrilh a, tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiangin kei miring chu a thi lo ang ti tein a lo sawi a. Kan taksa lei a siam, vaivuta chu vaivuta, lei chu leiah a kir leh dawn. Nimahselangin nunna Pathianin a min pek hi erawh chu chatuan atan siam a ni a, chu van ropui tak maiah chuan engtik ni emaw kan la han lawi lut dawn a, A ropui dawn khawp mai ti rawh u. Chu van han hmu tawh lei lama rawn let zinga mi pakhat Howard Storm-a chuanin amah kha tawngtai pawh tawngtai hlei thei lo. Khawvel mi ve tak mai a nia, art professor a nia. Tin, chairman nihna USA ah pawh eng eng emaw nei thluah mai a, palar tak a ni awm e. Chu pa chu Lal Isua'n hremhmun te, vanram te a lo kawh hmuh a, a lo harh leh tak a, a lo nun leh tak ah chuan a vanram han hmuh khan nasa takin amah kha a ti danglam ta pastor ah a tang ta a ni. George, Doctor George Ritchie-a chuanin e a testimony te sawiin Pathian hmangaihna thu sawi hian hmun hrang hrang a fang ta a, tah chuanin e a thusawina ah chuan a death certificate a a thih a vanram a han tlawh laia doctor in a certificate a lo a thih nem nghehna kha a lek va thin a ni an ti a. Tin, ringlomi doctor tam takin Lal Isua Krista ringin thlarau khawvel lam chanchin hi an ngaihven phah ta em em a tih kan hria a ni. Mitthi leh lo tho leh te kha thlarau khawvelah an han hmuh avang khan an dam chhung hian Chu hmun ropui chu an mithla hian a hmu thin a, a ropui an tih zia an sawi thin a ni. Vanram chu eng ang tak nge ni ta ang le ti ro? A paradis te chu a awm ve em le? Eta chu angelina khawpui mawi pana chak tak an thlawh lai khan muang deuhin an han kal a. Paradis chhungah khan in mawi nuam em em mai kha pakhat kha khu khu nakina i la in tur a nih khu. Engtik ni emaw khu khu tah khuan i la rawn cheng dawn an ti ni tiin a kawh hmu a ni. E pawh ni selangin kan Pathian thu hianin mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, Chumi hnuah rorelna a awm ang tiin min hrilh a. Rorelna ni ropui a lo la thlen tur thu hi kan Bible hian min hrilh thin a. Tichuan chu hun a lo thlen dawn chuan van mipui tam tak te nen a Isua Krista pian zana Bethlehem-a mipui tam takin a Pathian an rawn fak ang khan an la rawn lang dawn te pawh niang. Mosia leh Eliza kha hmel danglamna tlangah khan e zirtir ten an hre thei tlat a ni. Tichuan, kal hmasa te, keini nungdamawm te chuan kan lehkhalh tawp lovang tiin tirhkoh Paula'n a lo sawi a. Chung kal hmasa te nen, Pathian ropuina nen, van tawtawrawt ropui nen khan Engtik ni emaw chuan Lal Isua Krista hi he leh hian a lo kal leh ang a, keini nung dam a la awm te hi tih danglamin kan awm ang a, ropuina, rorelna, chatuana Pathian rawng kan bawlna tur hun ropui chu a lo la thleng leh dawn ni awm tak a ni. Tuna van laihawl leh van thar leh lei thar chu a la inzawm dawn a niang ti ro. Khing vana arsi khawvel zawng zawng te leh kan lei te hi a la ral dawn, ka thu erawh hi chu a la ral dawn lo Lal Isuan a ti ang khan ropuina ramah chuan chatuanin kan la leng dawn a ni. Luka bung 19 ah hian chu hun lo thleng turah chu Lal Isuain a sawi niin a hriat theih a, thenkhat chu Khawsawm chunga roreltu Governor tur te, khawnga chunga Governor roreltu tur te pawh an awm dawn ni awm tak a ni. Amaherawh chu chung zawng zawng a lo thlen hma chuan he dam chhung tawi te i ti mai ang. Mathusela te kha kum 169 lai an dam a, mihring kan sual tak em avangin Pathian engkim ti theia chuan mihring dam chhung hi a kat tawi ta a. Kum 120 chuan la dam thei ang a ti ta chauh mai ni khan a lang a. Kum 120 pawh chu kan dam ta mang lo. He dam chhung tawi te hi a pawimawh em em a. He dam chhunga mitin an thil ti angin rel sakin an la awm dawn. Chumi hun ropui takah chuan tih hi kan Bible in min hrilh min hrilh cham chi a ni ber mai. Chutianga rorel saka kan awm tur a nih avang chuan Lal Isua Krista chuan vanah sul ru leh tui ekin a i chhiat lohna, rukru ten an reh pawh an ruk lohna ah chuan in tan ro te khawl khawm rawh u tiin min hrilh a ni. Pathian a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Zanina inkhawm hi 430 kan ni a, tichuan kan thawhlawm kha cheng singkhat sang hnih 830 a ni. Inkhawm banah hian a thlengtu kohhranin thingpui buatsaih a, chan ho vek kan tum ang a. Tin, naktuk lama kan inkhawmpui chhunzawm tur pawh inkhawmpui palai te leh kohhran ho te, a bikin tual chhung kohhran te thahnem ngai taka he hun hmang tur hian kan insawm a ni. Thuhriltu Hlathlan hla number 489 kan sa ang a, kan sak zawh hian khawngaihin Reverend Doctor C Chonghmingliana malsawmna sawi turin kan sawm a, chumi zawh chuan kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Lalber minap mu theilo khoi theilo leihreom kalsana van Jerusalem ropui tak min siam sak tu kan Pathian chu chatuan in chawi mawiin awm sela pa leh fapa leh thlarau thianghlim Pathian engkim ti the malsawm na leh kai hruai na leh chen pui na duam tak chu mun rang rang a bialin khawm pui mang tu te chunga le a kohhran ho chunga hian tuna leh chatuanin lawm zel rawh se. Amen.